กะเที่ยงโลเจียกตูเอ็นดีมาร์ซัลอามาสาอินเฮจันจินฮีปุจาวเลอนาวปุกเกมเตรัมชัวจุมาอันทิลตอนนี้สังขจกัวสมกัวเอพริลท่าบวนเนลรามาอันตอนนี้บวนเนลฮีมิโซฮิสตอรียจวนอามิควลเลวเลอะรัมซาอันจิกิมบากะมุนนวมตักไม่เนียทาละเพยจวนเราไม่ชูมินอบอมเจียทีนะมิโซปัสสัลทาเลรัมวัจัลเตลุงติเลงตูอันนี้กันติเลวเทลวังมิโซปัสสัลทาตัมตักและซิโซลาอินสวยเตปนเฮมุนฮีอันสวยเตลเดวเซลทีนปุจาวฮีอบาวรัลตัวอันนาวปุกเกมันเนนะบวนเนลรามานอูนาวาอันรัมชัวลายะอาทิลตนอาศิลาอูนาวรัมชัวกดูนิมาเซอาสังเวเวอินซาอันจางะอันนาวปุกเกมาอาศิลดานอังินการอนสวยไม่โดนนี่ขัดยากันนินเชนนูคานสะจุกนุทารลามตักไม่กำหัวอันหัวเชียร์ดุบมายาอากียงาชกเลยกูงะกโลนะอากากปุยะกชัวจานดาร์กัวเวลาสักิจัลอรุณกัลดานดานมายากะกาบงาลาเชียงตะกินาฟัวอาทิเงยินกะเสียฉุกกะตุมไลตักจวนสักิปะขัดอรุณกัลเลอะกะสิไลกะโซเลนูจวนกะกาบเลอะมักกะติอังเริงเลอะอันนูโลกะสะจุกกิเชวมวยไม่ฮีอรุณกัลเลอะกะสิไลกะโซโซนูจวนกะกาบชุนซมเลจูมิชิงนัตัวรักวักอังไม่เฮียนรวมทั้งละมาอารักทวักตัวมายามักกะติจูกะสักขิกะโปไงตัวลวินกะทุ่งอ้อยเริงะกันหน่วยละมาเฮียนมิชิงเกเป็นริทอมกะเสตาทิ้งจังเราอารับเลียกรับรีกะเสียตะวางอินหน่วยลำจูตอร์ไลจวนกะหันเอนะกันหน่วยเฮียนไม่เชลุทุรไม่เฮียนมินเลวเมลโชกุรมายาอาเมลเชียอินอดอลดังมาจุดยากเอ็นเร่งลายจวนอากุดจุงจัลินเจียงเฮียนมิรันกอกชวะรัมวัจัลอินติเวตันโปอาราปอมเวเล็กกันนี่อันนูโลกะจวนกัมิจูไอมิทลอันติอังเฮียนมากำหุทัยตลวะอาทิมฉะมุบมายากันนุ่งเละมาละมาจังกุดจุงจังอามิรันคอยเจ้าตัวอมเร่งบุกะกำมังอังลุตุกการอนเอาตะเจียมจะอันนี้ค่ะที่อินอันเอาปุกิมาจูอาศิลาอูปุจาวบาวรัลนูเฮียนอันคมีเท้าปุเองันเฮมิมุนาบกเฮียนสเปลินอารัมชัวกะอามาเลอามาเอ็นกาพลุมเงอะยังทิลจีเงอตันเวติเจ้าเชียดอันนี้ตลวันนี้ทินเฮบวนเนลรามาเฮียนปัสสัลชาพุทวมันสจุกปากิจารโมจุงานุลเมลชัตักจวงอารมณ์มุทอทีนะมาเซอันนี้จวนอากาบงำเวตละวันนี้จอยลุงเละลามทีบอินการารำหวยกับตูปูแดงมิงเลียนะเจียกตูชาร์ลีซินอบีฟิลด์อามาสวยดานินการอนสวยเวลไม่โดนนี่ตุนมาเดวคานปวนถุยโคลเซียมินจอยลุงเละลามทีบก็การตัวนะมานี่อินเวนนานลายพิรกับเก่งทีนะกัดลายเดว่ากะโคลเซียมเจ้าจานะกะโหดลาจูจอยลงพูลชักก่อนชักตากันตีมายะลามชีบลำรำจินเนียจุลายจวนมีปฐุมลามชีบลำปนรอนกัลฮิกโตกะนุลปะขัดเละมีปปันนีอันเนียนุลาจูเมลชัตักตีสัตเซนเละไตต์ฟิตติ้งเนนอินดวงใจมายเนียปะเลียนเละท้าวจอกจวนลุกคุมมาทอกเซนอคุมาปะขัดเละจวนจินสุดนัลตักไม่อาหบกะจุดที่กันนินตอกจูนุลาจวนคุยอังเอกาลามินหันตีอะเกยจวนลามชีปะกันกาลากติมายะติโรเลวกัลเลโรอติเลอะเกยรุยพกตอกเชียกะลูนิเวสียังอังเอกกัลเลงวตังเฮกะโหทาเวเจ้าลอมกติเวทละตาเฮติลายฮิจวนมิชิงเอโมกะละตีอะกะละเบวังเวียวมายนี่นุลาจวนจุดที่อันนี้เลอิเมฆากะลูละกายเวเตอังที่อินก็สิกรัดจุกลายจูอรุณบานะอากุดจูอาซุมนัลเขรมัยมาเซอากุดกันมุจียงจูอาเล็ดลิงอันนี้ที่กษัตริย์กับผู้จกมายะก็ไงชัตตาลาวะมิชิงอันนี้ลาวพลัดอินกษัตริย์อันนี้ที่รอกัลเลโรอันติเลอะก็ดูตัวลาวที่รงตินกัจฉางะ
hetia kanin chang lok deuh hi ami pa pakhat chuan I tongki asang mange aron ti thum dut a du le asangang kalo ti ve ngata chuta apalian jok chuan I du le ti sang la min ti khang langa chutiangin min ti su ka kap ngal thuai mayang che ka ti ve mi maya mi hring an ni lawa ka hriat awangin ka mai ka du tak tak to ani I du le mi kap ro palian chuan ati le a chuta kan kap ngal thuai mai chu ade chuai ni berin ka hria nula chuan a thadon lo hetiang kan du lo I kal thuayang u aron ti hlawa an kal vele tamaya kei chu ka thua cigarette dang kalakai le a chutia an kal chhota chu ka en renga an mau batiken chu a alte tial tiala ka ring hlel ta tul tul maya ka han zui le tangata ka rei tial tiala ka phalo tel tela ka kirsan le ta zogani in ka thlen chuan ka silai atang chuan kartut ruak chu ka han phora amak lutuk silai mu chu kaip te a chuan an lo om rai maya ka kap ngei sia silai mu a ka thun amu ho chu kaip te a chuan alo om dei lei si amak ka ti in ka ngai thalo rum ruma ka thiang lo ka kap ani nge hi ti in ka om nuam lo na samaya ka ngai tuana kal thui hle maya ka thil ton chu khomu choi an tiang hi ani theyangem khami te khalo zui ta ila lam chi ba chuan min kal puyangem lam chip kunga kal a in hreneng chung hian ram palai lenga min hruai nek mai lawang mo ti te thleng chuan ka ngai tua tun thleng hian ka kal le thin chang pon mu le in ring hian ka mit ka len ruai thin ma se tun thleng hian kala mu le lawani ti in pudeng hming lian a chuan soi tun ma chun helai kong hi a thalo em a black top lo boldar po pha lo ania helai ram vela hian soitur ting chuan thil an lo mu zo to thina tlangwal pakhat pon nula le tlangwal pakhat lukhum par khum ve haku em mai mit meng film kak mai alo mu to a ani phei hi chuan a hlau lutuka rei tak adam lo hialani nula pakhat fe hot lai point chol muna a chol tur hanin ngat mai tur chuan chaklam thingkung kak puya nula sam sei deuh mel pophat mai lo thu a muthut maya alo la hui zui ani ome a hlau lutuk chuan a em po atlan san daya chuta palian tak mai ama tok zonga local khat phei muk mai chu a mule thuta mak tak mai chu pa chu asutlang mi mai ani chu ka sutlang lai chu athim mu pa athang hum bok ati makve tak chu ani ri kam ngo ziak tu bst chalthleng sang hi pathum kum khan baram hual ngau tlang dung vela vok zongin ram wa chal ve tak mai uzui lian anen chuan kanin zui chuak ta nak maya wangwa khua chu tin zon deuh maila kan du zat leitur om lo awang chuan khopa in chong hoya chuan vok riat lai mai kan lak bel ringot peka vok som pali sunga chunglam tha pahni in han kai chu muang changa kan kalpel fe to na hi man mo farhan hian alet zongin kan tlan pel le fu changa omnuk mai motor rilek aom la in sipai an ni palang ti in kong thlang lama kanin liama kan biru rak chu jingbok unau mel hai vela chuan khothir chu riak lut turin kanin khal lut thleng shama eng tin amo kan han in soileina hnai vai chawa an hoi hom na ro la cho an han chum min fel chuan bete hang thing thleng kum tlang thera chomol tlanuai nen chi thlenga chi tlem bete hangin a far khang nen chuan min han hlui hluai maya a tuilo chu a soitu thu ani deuh ber mai kan han mu a an puan thul khung muzapuan an pi thita ina atta ani rin om hlia chuan kan han in thol zar mai chu ui hli battalion khat om vel chuan hlau maya ti ni om takin ben thel pon pathum vel chu kan beng fu tho ti tur khopin ngala tanga pangbuk lam thleng anon fangta uzui lian chuan kan mu hil don chuang lo zak buai lo mayang ti le thor wala
zan daya kan khal zok ange chuna zong kan vok an kal hlei thei si lo ati lai mek chuan kan rok sai chu kan pek fel der maya in hnuai vok chu zandar riat vela chuan kan khal chuak le ta ri kholui chu dar som pokhata kan thleng ta hlol maya ri kho thar lu don hel na tur om lo na pong sang tak maya sipai kem a om wanga kan si det eng an hmu hlawa ango chung wang tana sot kat kong bel em lo zo a ri li zuk po kan ni a beng kan han sik veng wonga chukang kan han ti chu kan pe lo ani ti hi kan in hre em hle ani an tui khur kong kan han zo tan chu ka a in an he thlot lo akal na hnung zok e ti lo chuan ka hmul thi an ding hal sung tamai ri kam ngo pui chunga tu pasal tha in nge sa chang tlai war to kei enga om lo chuan ma ni in chung po hlau hian kan paltlang don chu ania engwanga he tiang ti ngai khopa kan lo re thei hrep tak chu le ti mol chu ka ngai tu na a oma kalung kha chiat na me nin a chetalawa uzuya chu voksom pakhat achak deuh akhala keina thau fal kal hlei theilo pathum kha chomin thei to pa aw waka hriat thei tok tur om vela in hlatin ka zui kha an kong tluana som pakhat le chan ve chu ani to ang ti vela chuan ngo chung chu ka han thi le thi lu tran tamup mai tong trai jing mol mola khati lai khan thi ela tun ai hian vanram ka kai le zual ta ve ang ka han lut thla zela ka mit vai ani ang han ti rual lo hian chil chak phak le ka hian trau mai cherchi aron al ta pap mai pen tina kan pung tamaya ka vok na mul khan ka vopha ang ti vela chuan anron al ta sup maya ka hit chuak vek to vokla chu kal du tlat lo ka vopil vek to in ka hria ti ngei na om si lo amonga tanga kanor chuna an kal thadu lo an benga kan porak ruai kha eng tia ti pon nguk khat po an nguk du ta lo kamang ang lutuk uzuya kan aw chu karei trau mai cherchi chu ale ta tamin aron al de ta sup maya chuta thingbul lian tak ani ti chiang khopa al eng pop mai hi thingbul atang chuan aler thlengin mihring lu ani ti hriat thei om tok vela chiang lo hian a thlok chho ta zok maya a thinglera chuan second thum vel a han ala azam ta riaya ma se eng tiga nge kabula aron thlenang ti ringot chu kalo ngak sai hlok mai minute ni vel thi tura ka in buat sai nuwa ka bei sei chu aron thlen tak silawa chuan vok chu luhit mup chung chuan kan tran le ta zoka minute som vel chu tun thlenga kom dan sei tu ka hriat mi lo chung khan eng tin emo kan tol thla hret aniang korte kan zu thleng hlola vok pani chu tui hnam diak dewa chuan an bok thlopa ma se vok pakhat akim lo han zon le ai chuan hemi pani hi bo fe ma se ka poiti lo zok minute khatling lo vel ka ding ren rona eng thuthluk na nge ka siam po hrelo chuan sala tile kal chho chu ka rual ngala pen som vela tang chuan kamuang tran hle tos light sel thum chuan min chol san ruai to mai thlamhu na tok lek hian a enga kong bel lo taksir vel chu mu hlawang reng si mu tum si chuan ka han chun chho zela hriat thei tok vela hla a hian ka vok chu nuk chat tur ti hriat fasan hian a lo ngok ri shuta a chu a om hlawe tiril rupa le ngai thawak lo chuan ka chhota a ka hlo ang nge in ka han thleng trepa ka han en chu note pani hian aril phortum ni om hian adul zon vela min hnung chon zongin an lo khoi vela tumle ron hoi an ruala ka bei sei lo ber oi ka rei man mayan nei lo ka din le ka lum in zatin ka tlan thla ri kam ngo lo chin chu ka thleng thla ni ngei turani chuta kutum tiat hian kalam hoi hian enga mun hian min lo en thup maya ka zuk sudar vek ange ka ti wang po ni lawin ka zuton thabuan tamaya an ni loi rual ka thom hria in an lo hoi chho ni in
zana hi chuan an mi thi a eng vek alo ni a loi ho hnim kara an tlan lu rup rup chuan ka har zoka ril ru fim ka pule theita a ka ding chota ri kam chu ka lo la thleng lo na sa ba ka a thel deuh lai pianga tlan ta chu kong lowa ka tlan fe to chu ni in ma se ri li chu ka hmu theita a kamang ang chuan ka onei zong zong le ala bang zong zong nen uzue chu ka aw tawak maya mun ni atangin min ron chhon pek le zel nen aw lo tha zo kang ti le ri li lampana nim ton thlak ka rual ta buan buan maya kei aya ale tam taka palian hian aron ton thlave ani ti hai rual lo hian ka hnung chu aron chil phoi thlahum hum mai le ma se min man talem bik lo chuan eng ti moni chuan ri kam phai chu ka thleng ta a ti chuan ri lampan chuan bakleng aya chak tak mewin ka ving ta a uzui lian chu ka phata hlol mai le ka hmu chi chu eng wangin nge ti le tra ka rual ta ani ber mai o chuak em chuan ka trap lo rama chuta imol lutuk vok kha ron kalsan la min ron ta che khang tiang ngo chunga anin aw ngai lo min lo ti zek mai le nga la keila thin rim lutuk ka wa hnek lo chan chu ka kutuma ka wa de lo wang mai ani ka ril ru kha chuan ka volhum fe to ti chuan tu ka patea fapa le uzuya naw chuan ka vok tlan chan chu an han zonga an chaw bok aniang an lo tlan son lem lowa ma se ka vok pakhat kha chu alo thi tange nge a mizopa chuan kei ai taw mai cherchi munai an om lawang ti in ka in ti thei zui ve fo thina ni punga ka ram huain a soi sak dan ziak tu ro ming fan ai he thil hi kei ai hre chiang zok te inom chuan comment lama in lo zia bel don nia tuna map ho omna lunglei luang mola khuan luang mol veng ti in veng a oma veng zau takani hun rei takal ta khan punga ka te chung ko anom ve thina anu pui chu pinhiar ziki ania wa no pangte te pahni an neya lo neya ei zong thin an ni hemi kum hian min zau thlang dewa lo an neya ni tin fe in mitai manu pa ti taka bu po an nga thei hle ani ni khat chu an nu pa chuan lova an fe du na jing choi khama tanga tanin lo le engemo thovin an buai hle maya chuna lo ni chuan chofak turin thlama an chola ni chu asa vol mai boka chutia thlam an han thleng chu tuilo ommang lova an pa punga ka chu tui choi turin an thlang luite a chuan a chukla a ama hi thingpui he tak ania wangin an nu chuan tui tlem te la om chuan an pa in tur thingpui alo lum kera thingpui alum zo hnuwa chuan an pa tui choi chu alo la thlen mai lo awang chuan rei tiang reng hle a avarei ang reng vemole ti in ama riat tok chuan a phun sep sepa thlam nam thla ka tang chuan azu thira ma se an pa chu alo la lang thei mai lova boya pa ivarei to ve hei thingpui a dai don ania lo chho to ta che ti in azu awa ma se an pa punga ka chu are hian are vong maya huna kal zela enge emoni voina taka are viau ni ti in banga an pa chempui in thiat chu ala a an thlang luite lam chu apan thlave ta a luite tui an choina thin chu azuk thlenga an pa chu a aw vaka khoi nge akalang o ti in a hoi kwal vela an nu pa hi nu pa in ngai le in thalhel tak in mangai em an nia khoi hmuna po an kal don hian in hril lovin an kal ngai lo ani chumi ania wang chuan mak atiang reng hle a an pa ko chung chuan luite chu a zo thla a amanga ang ta dewa voile khata aril ruwa chuan ngai that lo la nian tak mai aron om ta phut maya ati ril chu a khur deuh ti a ni danga ala om ngai lo ege momak taka tham tu hi a om tlat hian a hria a ngai tu na thalo pui lo luta amanga ang ta hle maya ngai ti thalo tok turin ni danga an lo bulvela savatier nok thin ta chu an re diak maya khi tho a om lova ram ngo chu are hian a re tlok maya
อันป้าเอาจุงเจลจวนลุยเตจูอโจทะเจละอามังอังลุตุกจูอัฐาอเจยะลุยเตกมาลุงเลียนวักโลจุงอะจวนอทุตนกมายะเอานะสตะวางจวนโอตะจูอช้างจวกตัวไอ้หุปาไอ้สูดช่วยช่วยจุดยารีเฟอมนูจวนมาเอ็นเริงตูฮีอมินอาเฟตัดลัดมายะอันหอยกวลเวลาเอ็งมามุสีโลจุดยาหอยกวลวักนูจวนจุงลำเดวะมาเอ็นเริงตูจูมุตพุทมายะทุดนะบุลบุงกุงจาร์ดูมายะจวนปัสเซลไงไม่จูเราทูอินมิดขับเมียลวินทุกจงจวนมาจูเราเอ็นเริงมายะนี่จูจุดยาหันมูจูอันป้าจูกวะป้าเองติงเอขัตาขานิอมอติยาอันป้ามิดเมงจูอันเอ็นเชียงะนี่ดังอามิดเมงเนียนจวนไอ้นังตะเฮาเหลาไหมจุติลายจวนปุงากจูจอยมัวงินบุงจาระจวนอดิงะกุดปันหิจูติคอมินอามิดมุปันหิจูทามชวกตะมายะปินเฮียร์จีกิจูเอาตัวระมาเตียป้าขัดินอมสุเองตินเงขัดเตียอมเหลาชุกรอติลมลมะจุตาปุงากจวนกุดปันหิจูพาร์ดูถินโซนจูกุดปันหิลุมจกจวนเจนลูตาริลจูพอระกาจวนทุนลูตาเทียลนัววะที่เซนจูอดีรเฮียนอดีรจอยมายะจุติไลจะจวนอนุยารำหวยสวลกเวมติตัวเฮียนพุนสุบบกะเฮติไลตะเคียนมักินทีอรอนทวุกะบุงจาร์จะจูอันกุลงกะเจ้ารอนหอตูร์ที่เชียนนัสตะกรอนทกไม่ตัวรังเฮียนขวดจูอรอนทิมมุบไม่บกะนิมาเซลาปินเฮียร์จีกิจวนเหล่าอวางินปัสสัลมังไอจูตานเชียดสนัตุมเฮาเหล่าไม่จูตาเลปัสสัลชาเลียนได้ละวัตุนูปินเฮียร์จีกิทินจูอรอนทกเวตาเอาวกะเองวางขัดวักกับปัสสัลอิสัยสักตักวักเลงอยตักรอกหันสัตสมเตียงเจตีปะจวนเจมปุยจูหุมเห็ดเศร้าสวะบุงกุงจวนล้นเวตาบุงจาร์จูโจพยาจุติไลจะจวนปัสสัลจวนบบจูบัลโลกะอารอนวมามาเสถิงจังบุลมีจูมันฟูลวะวานในทักตะกินทักเอโรอัตละโลลวะปัสสัลบุลจูวัดแห่งเพยตานังรำหวยเต็นกับปัสสัลฮิตชัวสันโรตีปะจวนเจมบิลลำจวนสัตตะซกมายะมักตักมายินปุงหากจูจบเละจิลินรอนปังไงเละตั้งหาละอันหัวปุงหากสวยเละดานจวนขัดเตียลุยเตะกจุกแข็งตุยกระทาลตัวเจี๊ยค่ะกับเปียลุงปุยการจังจวนปุตารเตตักเตเมลเชไม่ฮีอรอนชวกหลลมายะขับเบมุลเตละจูเซมายะมาจูจวงเจกะกันบุลเวลมาบุลเลียนปุยเตจูกุดขัดจวนพอยจกะมาละจูนุยหกะจุดเตียดลานเชียดกระตุมกันนุ่งตอลเชียดจูกะลำปังเฮียนอรอนเปรทุตาก็กดช่วงเฮียนอลุตาอินกะเสียตีนเสนีจวลเก้ากลนรับทักเจียกตูมอยจินจะจูนิสอมประคัดสังนิเลปทุมกุมนิตาอินกะเสียคลาส9กันจิรกุมันียโรลทาร์นุนรวมติตะกากันมันเวลหุนไลค์อันนี้วอร์ขวาอันยาวางอินขวาจูตุยหุลเลวเลละตะกาสกุลกันโจลวางอินลำเองมุตีอินกับวยเวลเลมายะดำเหลวนาเดวตักไม่กันในบกแนนริลรูจูอันวมเหลวรูเลเริงบกะดาร์การเฮร์เลียมาจนนูเฮร์อันยิ่เมวจวนดำเหลวปอจูจวลทูอันสวยวางจวนดำเหลวอินลำปันจวนอันตลานคอมทรักลงมาเขาจูตลายเซลอินจานทิมนัวจวนอาเซียเดเวอันติเลอะขดูรเนนที่ทวุกอังวุกะเลี้ยงช่วงเหลวจวนอินะจวนกัตุจัลไม่มายะกะเหลวมุเฮลจุนีอินเอารินนับมังอาเวียงชูงเชียต่อทูอันปวนจวนมินติฮาร์หลลมายะดาร์สอมปอเหลวเปลเริงตัวพูเหลวจัดจวนมิทินลำปันจวนกะกัลเพยเวตากะแทนเพยจวนมีกันตั้มเหลวเลอะจวลเก้าอินเตอร์อังยาวางจวนกันกัลนัตัวเทวจุเรียอินกัลตัวจวนกันอินเสียมะมนเรียตาอินเทนิน
mi pahnih theuh kan in kop dawn ani kan kalna tur hi ka hu phur ru khop mai ram hnuaia ania let le lokila dam lo hi abo ral dawn ni chi azual ani awang le azia le thin awangin an nau te mi pathum chu rama an riaka chu ko ngai te chu an nia ti chuan ka kalpui tur pa nen chuan mei chher le torchlight keng chuan ram lampan chuan kan chuak ta a ruwa chu a mi senga khu a vot vur boka ka kalpui pa hi ke ayano pang ani vele chhonga ti chuan ngoi renga inzui nak chuan kan kal zela puan ta zol kan thlen chuan thlang lampanga hian arisan sanmaya kan zon zela hian ani le ngala hrelo ang deuh chuan kan kal zela kor ruam sir tlang dung zel a kal kan ni a chutia kan kal zel lai chuan ral le lam ruam atang hian othum bel bul hi aron phun bul maya chumi a chapa mei chatap thom aron tel bok nen anin tuyam ruale mati mai turin kan thlang kor ruama chuan za em mai hian nula aron nui uar ani chu kawa hlau te lul em ka hlau ani ti ka kalpui pa ka riat tir chuan abuai vek don bok sia pachan a har du hle mai kong nal nen kal chak thei si lo thila chu a tho vuk buk nen thok le khata kasam hi a thla siau in ka ria aron beng ni mai amoi ani a tho fuwa maya mu thei si lowin ka ngong bula chuan a tho huam boka tlan vak tak kana pa ma se ka ma akal lau em chu ka thamuan ngai bok sia ti chuan man mo takin kan kal zela thenzol rot kong pui kan thlen ma pen zani borvel ala omang ti korkam kan kal lai chuan puan var ti ila kor fual thuilo kor a angma zo kang ha hi ading zun maya mai lang theilawa min hnung chon zong ading chu kan ma kor le lama chuan alo ding ani chu ni uar ral le lam khok rum khop a ring le mangang aw rol rap thak lutuk chuan min varap te lul em kamma akal chu aron tlan let phut maya kalo man chota man mo deuin malam panin tlanang ka ti thei rama tirila khurna sa sia che ta har du nge mai chu kor fual war ha chuan lei rap me lovin korle lamatang chuan minron panta ani chu tlan ro kan han tlan tak mai chu kong pui kan thlen lai po ka hrelo reng kong kan thla a thlam kan thlenga dar khat apel to kan kai thowa thilom dan kan hrila ka kalpui pa phei chu akhuwa siklo nge ani ho ta lo chuan kan mu ve ta a zinga kholam panin kan ho ta chau ani tharau sualin ati buai in pakhat chu siak tu sang te khiang te aizol veng pakhat a veng ming chu thopila a hian mi in hnuai luin kan khosave a kan upui le ka fapanei chun nen kan hlim ve le thin he kan in lu a kan in suan lu ma zong kha chuan sang kha chakwa somkwa pathum fur kho chiat lai ni a kan na tho na two wheeler workshop lampan chuan ka bike tong ve tak nen chuan kain khal chuaka ni danga han hre na em ka nei ngai lo te lul nen vo in ni chu ka phur lowin mol tu nei tlat hian ka oma kan upui le fapa te kal san po ka hre hle mai phur lo tak chuan ka tlan chuak ta a tun lai angin mobile phone man zung turte ala om lo awangin thiat thata po chanchin han in hru zung thei alani lawa chuana ka na thok te chu ril ruamin kam riau tu hi a om tlata na tho po atui tak thei lo lai lamdar li le chan vea chuan in lampan chuan ka tlan hota a rala tanga kan thlir chuan kan in kot le bulvela te chuan then om ho chu an lo om deuh thuap maya ril ruwa hlo thon na nen man mo tak chuan ka tlan phei loka in kan lu chu kan nu chuan trap deuh pur chung hian uram boite hi ai nit loka ka fapa khomamu kan mu chu ka oi thei lo
avamak ngai em asam buang thar mai te chu alo tlakol veka avun nung sar thin te chu andang lepa achawin athoram ram ani ti hairual anilo akut kan vuan chu avot veka phudeu zoka kain su manlo kamit ti chu aron farfep fepa ka fapani chun ka mangai em chu ko in kamit ti chu ka hrufap fapa kan nu chuan thil om dan le an thil ton te chu ti hian a soita ani ikal nu khan dar kar khat aliam vel to ang boite hi athil khal tur vel nen chuata da in kain suk sana bathroom kalut chi ang boite chu atre tawak wak maya man mo takin ka chuaka ma se eng ma ka mulo akur lok loka kan thleng silna lam chu amel renga atrap le thina ati ngai in takpo ka selo athawang te hawin kan hauder vela atrap chu abang vele maya engma ka mu lo awang le thom tak nial po ka hriat lo awang chuan han ngai that lo na po ka nei hran lo atlei le tak em awang chuan kain suk san le a minute nga vel aliam manang tia chuan ama ai na sa chuan atrele tawak waka man mo em chuan atlan chuak le a ama ang bok chuan engma ka mu chuang lo lau nei ti hriat tak hian akur lok loka thleng sil na lam bok chu melin atrap lok loka karel ru tak chuan ka ngai chu a thazan lo ma se mu tur le hriat tur eng ma om si lo awang chuan ka beidong hle ani kain suk po chun zom lo chuan kanin pu a amu hilta a chanu her eirong bol don nei lama chuan boite po atlei le to boka ti in kain suk lai chu chun zomin bathroom a chuan ka lu san le a kain su zo trep to ti chuan boite chu atle tawak waka athoma tang chuan a hlawin a thlabar tak zetani ti a hriata katlan phei wata chu tak thil wa mu chu oi ani theilo ka fapa chu papakhat ruak veka om mel them mai hian alo chiat khum vela alu te chu chempuya sa hrep ang mai hian a thler duaya alu kakkar tang chuan thisen achik zuai zuaya amit mu veilam chu a uai pura thisen chuan a bual zui boka a ha te la chu a sein arapom ema kalama chuan ron hoin min ron nui ta vur maya ka khur hlok hloka au chu mai ka tuma ma se ka reng a chuak theilo chuti lai chuan a kutin seile thisen ne na in che noi chu a ha chuan a se thla ngau maya ka khong vek ka che theilo ka mit tui chu aluang zunga thei se au chu awak kha ka du'a ma se ka thei si lo a khur dera a mit tui chu a bianga chuan aluang nge ya thok an la hroka a om dan le mel ma chuan a hlau le ani ti chu hai rual ani lo a sui chun zom le ta a kutin se thak na tang tu chuan thisen chu chuata chuan a fartluk luka chuti lai chuan boite chu thi chongin chuata chuan a let renga han poma than tur in ka che thei bok si lo chutia ka thlir reng lai chuan boite lu chu khoi atuma ka thin rim le lau tong khong chuan ring set hian ka auta a chu pa chuan thin rim em hian min ron ena amit meng rapom le tri bai om zet te kha kalampan chuan thutung chung chuan alo pheita a chuti lai tak chuan kan kongka chu an kik dota chu pa po chu abo ve ta dai mai ani ka au thom chu kom thlang nu in ngakin alo hrehlawa ti chuan chu pa bo nu chuan ka che theita a kongka te hongin boite hi kan buai pui ta nga la then om dang te an lo langa kan chanchin le thil ton te chu ka soya ma se boite hi puak ka tum lai tak hian a khu bora asam te chu ka chula ti hian asam te hi atla a zoi muang chuan adang tel tela ilo ho hun kan ngak top mai ani then om te chuan zan ri ai kham thleng chuan min men puya ka om tak china chuan kan nu po tlem chuan a thla amuang ve deuh ta a
boi te po adang lutuk le atak savot thler ta chu aziom ta a trong trai na ne na min thla in then om ho po chuan min trin san ta ani hemi zan hi chuan tluang takin hun kan manga ma se kan nu ero apudor dora a tele thut thuta mutmu po ka tu mang lo ani atu ka chuan in dang zongin kan in thiar chuak ngala hetiang thil hi voi khatma kan tong le ta lo ani veng dang daya kom nu hian tlangkam ti atanga ka hriat le danin kha kan in lu kha pa fa hian an lo lu to a kan lu ma kumnga kalta chuan zan khat chu a fa paleng ho rui ho chuan apa mu to chu hreipuin alu a cheka a kut tin te chu player sin a che thlak saka a ngai sana sa in a thi pha ta ani mi sei ka hriat le zel danin a fa pa chuan enge ka ti po ka hrelo ina ka holai po ka hrelo hrim ti in a in puang ani ome kha in kha kan lu ma zong kha chuan tu man an lo la lu lo reng alo ni a kan kom thlang nu la thlashang thlasik boruak aron tlatana zan lama chuan avot ve var to ramwa nuam te chi kan ve a hun ol ka nei chuan ka chuak le mai thin khuwa thiang em a ka sa chan na ka siam thlan vong kung ui pum rual vel ding on deuh duwa chuan ka thu wang to a ka sa chan na hi khoral mai ania kho chunga mai ka an thil puan chu thin aron beng fu deuh chang chuan a hriat thei ruai thin nitlak ma atang chuan ka thlang lama chuan thom aron om tran der maya thing tang ro hi atliak rile rap thina ka chang chuak ngei do ne ti in ka phur kher mai dim te in ka thut mun chu ka siam rem thama ni chu kan khopia tlang lian pui phena chuan aliam ta ruaya keipon ka ti tur ka hailo sa aron chua arem vele lo kap mai thei turin ka in ringa ma serin ai tak chuan aron lang har kho athim zui tabok nen torchlight ka phora khi aron tho hewa avot sur mai thom la chu are le ta dai bok si kan thut le awang nu po chuan beisei om tak lo awangin ho mai ka ril ruk ta ma se thinga tanga chuk ka tum lai chuan thom ka hrele ta tlat mai ka thu thale a kan ngai thawang wanga uluk dawa ka ngai thlak po chuan khoi lam bernge ka hrefu thei tlat lo a changin chhak lam ni in ka hria chhak lam kan hoya thang lam ni in ka hrele bok si ka buai ru em a keima lam dik lo ani ka ringin kan in thing noka ma se alangai reng tho thom po ka dim hlei thei to lo mak ka ti hle mai kabul vela thing na chu aron risung sunga thivot zet mai hi aron thozui sung boka ka thawa min mana ka hlauril ruta lek mai ma se eng bernge ka hlau tak ero ka hrelo ka lai chuan ka chun kual ruai maya ramsa lo om hnai ta se chu atlan chenge yang ram hnuaya hlau ka nei lo ti ve ngat thing kha enge ka hlau ber po hresi lowin ka zam cheve hle mai inti pau khau kan tum sam thina ma se a harangang mai eng po ni se ho a thaberang ho tumin thinga tang chuan muang changin ka chuka kalo hlau hle aniang lei kan rap che chu ka hit chuai maya kal ngal nal mai ka tuma ma se pen thumba ka pen man lo lalom kim tiamin kauri ka hreta lo hlau rel ruk sa nen ka phu chiang kher mai aw chu ka aw chuak che lawa ma se a teu khop mai ka hit mupa ka hoilet mai ngam lo tunang huna ram hnuaya mei che o hriat chuan zuna nei mal lo ani ka silai ka kaw rapa ka hoileta tunge ini ka o chu a por viau na a zam o ti chu hai rual ani lo chu vele ka lon na thinga tang chuan mei chanui hak ri aron chuak ta lau chung chuan ka han chuna e khaile o eng thil nge ni ngai ka kur ngal dota
ka thut na thing zara tangkhan mei che pakhatin thu in min lo en reng ani chu nu chumo ka mi hria chian em kan kom thlang nula nge mai ania ama hi ril rulam chiang vak lo ania anulianin a hmel po pangai ve takani ma semo ka hria chian awangot khan ka thlamun pha lo tu po ni ro se mi hring pangai ani lo ti chu a chiang ani om ngai na reng ka hrelo ka hlau lo wang ni loin tlan tum na po ka nei lo ka buai nuai mai thinga tang chuan ron chuk atuma ron kal su ka kap don che ka silai chuan ka tin ngala a ron hoya uluk zathian min han thle ka anui sunga ka rei anui hmel mol mai kha thinga tang chuan a ron chuk thum maya o thi dai ka wan chak em ka tol hnung hrut ani ron chuk nai tuala a hmel mu kha ka du lo ma se ka en lo ngam si lo lau viau re ti lo chuan laitin ka chhun renga min ron hnai lutuk don ta ka silai chu ka hmet puak thuaya a tre thota thanglama aleng thlalopin ka hria ma se thom engma nei zui lo ka chhun kwal thuaka engma hmu tur a om to lo ka in hervuta man mo deuin ka kalta hlok ma se ram hnuaya chun chak viau ero a har kong momal a om si lo ram sa in ka hnu an hmu hlau taka hnim hnok le lung pikara in zepa kal mai kha ka ni sia kal lama luang hung lian pui rop lam to hnuaya kun chunga ka kalna te kha ka hre chang to lo ka sukne ka keima zok hi ka thal le top thin ma se anat le nat lo lam ka hrelo ka hriat chhun chu ka hnung lama thlashang om ti chu ani mai kholama tlang au thom ni om tak hi ka hria ma se ka ngai sak zui lo ngai sak man ka ni lo ka kal zela tlang zol kong hlui om na chu ka po ta hlol maya kong ka chuak chi chu ka thu hnoka ka lo chaw hle mai he kong hlui hi mi lui kal le ramwak velin an sat pop ve renga ma se thu rei thei ka ni lo ka thowa ka kal le ngal wata thui vak lo ka kal hnu chuan kho chhunga tlang au ri chu ka hrile ta chu tun mai dar borala kanin hriat tir ti vel chu ka hre zowa mi thi chu an om nge ani chuan nu pui ani ngei po ka ring in ka thlen chuan kan kom thlang nula chu pumna awangin alo boral nge ya a thi hun le ka hmu ka lai vel kha a in rual mel khop mai ram huai ne na in ton na ziak tu moya linux kapi nama thil ton ngei min hrilania komenge mozat tiam to ma se tarlan lawa bopil mai tur hi ka ui dewa ka han tar lang ve hrimange kapi hi mi zonu ve ren ron tak mai ania nu zaidam tak ni ma se a tul na hun le huna chuan kol rong ve tak po ani kan ti thei ome a pasal hian a boral san ma a ti chuan a fa te chu a tul puita ani mei thai mai ani awangin mi patho ang tho tak bor chang po anei tam hle ome hei wang po hi ani ma na a tuar chel em maya sapui ram le ram huai om na nia an soite po ma ni chawa pal chuak ngam ngat zel ania eng kima pathian ring tlat chi ani awang hian arin pathian chuan aveng ni in alanga a huai sen pha hle bokani athil ton mak tak maya sei chu ngai thla ka nom deuh zok nan ama atong tu kapi soidanin karon soi to mayang akum tak hriat a har to a pol tlak nu ania tum khat chu kan chul vela bato te chu vok cho atan zon kho mai tumin kan chul fan chu katuma kan chul omna hi kho atang po a hlave tham tak mai mau phir ram anti hmuna omania ma ni chawa kalmai chu are viau karingani tin heti hun lai hi chuan sapui le ram huai ti angreng hi soyela tam viau maya ma se pathian zara hlona em ka nei ran ngai lo then khat phei chuan a thuai ani nakina arwang mu lovin alat hlum mai don ani hi
te min ti fo thina adik po adik mai thaye pathian thu thu ane mai ka ti mai thina ni chang chenu ti taka mi nu khoya ka chuak ve rak raka kan chul ka thleng chu alo ram rip rep to a thlam te po chu a hun laya kan chei num vei thin nen tuna chuan sazu te tual lian mun pui an lo chang zo to a ti chuan muang chang lo chuan vok chodol chu ka vai khom tran ta nga la rin ai tak chuan alo wang phian le nga la ka du khop po mu zo lo chuan kan ri te chul lama zon pel tur chuan ka pheita a kan chula ai ngot chuan a om po alo om phian zo ka vai mop mopa chutia chulkara ka kun zau zau ka handing chuak chu ka chak wau chin le chin lo lungchunga chuan mi pakhat vai bel pet khulut hlut mai hian min lo thli reng chu ka muta thut maya kan ripa chal zinga ani ka ringa en po en lo chuan ka bezui long lunga min chan mai si lawa chuan ka han thlek le a min lo la thlir vung vung ringota mak chu ka ti dewa ma se ka tong a hre thei lo ani chu ka ring ve maya kan thlek ngial po chuan min muam po chuan a om chuang mi lo mai chu makati in ka hlau ru dewa ka kun le zok chung chuan alo bo man dai mai ani ka han hoi kola mu tur reng reng a om zui talawa waw lama a rel bo ani chu ka ring le maya ka du to ka mu nu chuan thlai om ang vai khom tur a om takin ti in tlak lampang pera an thlai mun lam chu ka pansan ta zo ka ni mualdung ka han chuang chuaka an thlai mun po alang thei to a rin leu deuh main thlai ra te chu nu pakhat hian apon fen chu choin alo malmol mol mai ni in an ni nu pa hi ngoi rengin an lo kal ve reng ani hi ma ni chawa ho ai chuan ti in po thlak chu ka tuma thlai mun ka thlen thlak chuan chu nu chu ka mu zo ta reng reng lo maya anei tu nu amo min ti anga min za dewanga abiru aniang ka ti a ka kawak waka thlai kung hnuai le hnim pik kar vel te chu ka bi duk duka ka mu zo mi lo maya mak chu ka ti dewa lo ero ka hlau mi lo thung thlai kunga te chuan a lo na hnu mathar le a chet vel na tur po mu tur a om ai lo thlai ra te kha amal ve mol mol boxi a mak ka ti ta dewa ka chet na hnu ma ero alang chiang thei fu si a nuam lo chu ka ti ton hle maya ompo omrei du talo chuan wawluya chuan ai te khor san dei katuma chuti lai chuan niak danglam tak mai mihring pangai ke tiat vel tur si ding di hlipa kal ni om tak ake artui lang mi lo chu chiang em hian ka kalna lam tura chuan akal chho ka muta a atira khan ka mumia si lawa atira lo om chu ni sela a chet na ka thi thlai lai po khan ka mu mai mi lawang niak bung chu ka zo chho zui zuya thui ka zo chho ma chuan korte lama chuan ka pension ta zo ka ai te chu ka khor chho zela ka mi mu ta chu mi hring an ni chu ka ring lo tul tula lo na chuan min ron man ve ta tak taka man mo takin kong ka chuak chowa min zui tlat ni in ka hria a ka pe na piang in hnung lam chu ka hoi cham chi tamaya engma phei chu ka mu zui to lawani in ka thlena ka thil mu te ka han sei chuan ram huai chi khat chomani yang chom te hian ke artuan nei ngai lo ani anti a ka hlau na po ala re lei theilo ka thawa hian min man tlat maya rei tak chung chu ma nia chhuwa ka hre pha hialani kapi le phung puinu jiak tu aijak zodin sanga zote asoi tu hi kapu kapapa nge ania wangin dot asoi chu ka ring hran lem lova tuna ka soi tum chanchin hi kapu u thil ton dai ania wangin arei ve to hle ti a hriat thei ome kapu u hi tuna po ladamin kum upato tak akum za che ka hrelawa somriat chunglam ani ti che ka hria nima se mi hrisele fit tak alania mani lok po khan kan ina annu pa in minla ron tlo nge an kum ngai tuin an len fit nu pa hle a la tak tak an la jin dun fo thin hemi min ron tlo tum hian an man mo ema wangin chiang zokin ka zot chiang man talawa kapu min hril dan angin
kan soi chhong mai ange kapi hi meichia mai nima se anulat lai le nu ani hnu thleng po in miro thap tak mai le tunlai tong tak chuan pa ve tak hi ania chak tak le huai tak ani bok ama chau te hian rei tak tak lo le rama te hian kalin ri atu le ariak mai thin man lai mi te chu keini anga le kha te zir emo eizon na dang nei an ni ve lem lo wangin an eizon na bulpui ber chu lo nei kha ani deuh maya chu tiang ani tina kolani chuak chira ei an zon na a kaphi thil ton chu ani karon soidon ni tum khat chu a pasal nen an lova an fe a nileng a na an tho to nu chuan tlai lama an thlam saka chuan an ron hota a chhun lama an tho na sat deuh baka khua alum deuh bok nen an ha hle nge a pasal chuan kapi hnena chuan tikhan lo omla wawa zukin bual pa in abula mau khu tlem putho tur ka ju sat lokange ei tur lo siam la a tha ang atia ti chuan a chua san zui tamaya reilo te a chuan thok le khatin thi hi aron tle deuh huma khua thavia wa an hriat awang chuan kapi chuan mak ati dewa an hnu dewa an thlam kotlam kalkong vel chu aron rile ta sur boka kapi po chuan kan pa aron ho to ani don chu atimaya enga awak ma chuan angai lem lo ma se thli le an thlam kot vel risur sur chu thok le khatin aron re ta diak maya engri ma hriat tur a om zi lo thereng emoran nung dangte sham om mi lo chu mak ati deuh nge a chuta le reilo te a chuan kong khar chu na taka hlapribur ang hian aron rita thuai maya kapi po chuan mak ati hle to a han ngai chang dewa a re le ang loi bok si kapi chuan aril ru in eng po ni se akal liam ta ani don chu atia angai tu neu lai tak chuan an thlam kongka chu na deuh fe mai hiam aron in bo hong thuai maya chuta athil hmu zet chu an pa ozong ani to kokong lo mai athil hmu to zong ala rap om ber le thi bai om ber chu amuta ama chuan pi pu ten phung puinu an lo ti thin dum she shu mit mulian le pong pur mai nute oi per pur sang zet mai rap thak khopa asam thur le sei nuang mai a mel po mu that thei mang lo chu an thlam chunga chuan aron kun lut ta dun maya kapi chuan a hlauril ru ve hle maya enge adu ti le engwanga an thlam khera ron lut nge ani ti hrelo ma se aron kal chan chu a thalam chu ani arin om lo top mai ron ti nat emo tha emo hial tuma ron kal ani ti chu ami ta tang chuan a hriat thei vek ama ero chu chutia cha chang lo ringota a om reng chuan a dik bok si lo hlawin om zia anei to lo tlan chiat ngai na a om lo kong ka om chuna tanga ron lut ani sia chu ba ka uluk taka an pa ne na an thlam sak han tlan san ngot kha adu bik si lo wanga tlan chiani kha athil du lo bur ani ni danga engwang mai in ala tlan chengai lo a that mai donin a hrasi aril ru phei chu a buai ve hle mai thi don tho chuan ti in engma soi set lo chuan kapi chuan chu phung puinu thlam chunga ron lu fel ma chuan vazuanin avapom chil ta thuai mai le in beidon ro chuan a bei ma satu jok chuan chan that a chang thin ani ti kha hreverenga kong kabul bang chu vabo chilin bangpo chu ari thuai maya thlam chuata chuan an tludun ta anin khoi noi chu ani ta ber mai chuti chuan thlam chuata chuan na satakina in buan ta chiam maya ram huai ani awang ringota hlawin omzia nei lo a changin ka bo beta a changin min bo beta chutiang reng chuan rei fe chu kanin chai mana nei lo bi ka tum lo ati kanin kek na salutuk chu kasam te hi a phi sungin a thur bem bum maya ani sampo anal lem vak bik lo ka kek na ve tho mai alati zui le ngala anin buan na sat em awang chuan apon fen te po chu thlam chuada chuan adar nuai maya
ka hnek ka chum ka ham ka kek na salutuk hi rei fe chu ka kut te hi ana them thu mai ani ating heng nge chutia rei fe anin bei nu chuan kong thlang lama chuan a pasal ron zai chorat rat chu a hreta a tho huai mai chuta chuan khaile tuna chuan kan pa aron ho to boka kan pahni in kan bei ron don che ani kan that nge yang che atita chutia ti vele chuan chu ram huai chuan a hlau ve do aniang a zuang tho zoka thlam banga chuan a bet ta vu maya amit mulian le rap thak tak chuan rum deuin ala en hru mai boka an pa chu rei lo te a chuan thlam chung chu ngai that lo na nei mi lawina ran luta chutia an nu pon fen chuat laia dar nuai le sam thur bembum an mu chuan makatin ameng phok na sa hle eng ti zia nge ni ta a ti a han zo chi chuan kapi ha lutuk chuan a chang tha thei lok lowa kha ti pa chuan thlam bang chu ko ka ma se ka puai ro chuan eng ma a mu ve thei hau lo thung pahni an ni ta ka chuan a hlau ve deuh ta po anima na ram huai chu an thlam nam thlak an siam atang chuan a zuang thlata ani an thlam thlang chu a ri thlarum rum maya a pasal chuan a mu ve chi lo na in an thlam thlanga thingbuk ri thlachel chul chu a hra ve a an han ha chol deuh nu chuan choi turte ka pi chuan a han siam le te a thil om dan chu a hril ve ta chaw ani lo wang ngota han hole ri ngot thu om heksu na tho lo chuan chongai kha an mabak ani mai si a chu aya lo om chu a om chuang reng in a hra chuang lo cho te an ei puar nu chuan mut zai te relin an lo riak po chu ho zai po an rel le ta chuang lem hlei lova zan tam fe an ri nu chuan in lama an ho ve ta ani phung pui nu po chuan aron chau le ngam ta chuang lo ani ome he ram hoi mu thu hi atak takania a mu tu hi pusidi vanlal fam ki ma ania he thu ji lai hian government ps dulte a teacher na tokin a om me kani tun thlengin he athil mu awang hian a pian chhual pha hial ani a hun hi kumsang khajakwa somnga pakhat vel khani in heti hun lai hian pufam ki ma hi kumngami vel ani to a du in kholai leng thei to ani an khua dul te veng chak kon zola anom lai nia heti lai vel hian an veng hi thlashang ilo mu le soya tam riau maya zantin hian thoman thareng thin ani ome lai khat chu piza ching pui tui choi turin pa pakhat lian pui mi khwal hi atoka khuya om ngei ni a khongei kaldon tina han zota chu pa chuan helai hian no pangdam lo kan katuma kaum na chu khing lai bevuak tlang pangvel khi ania atia aning kalsan le maya chuti lai tak chuan pufam ki ma chu apum lo na a chuata atala zan an han mu chu le zan lai vela chuan alua aron khoi har tu aum ta a tre thota anu le pa po chu an har ve nga la eng ti jiange mam boi an ron ti nga la ani chuan kanu ka pa ka hlau e mai atia enge ni I hlau an han ti chuan ani chuan khommong lam chu a ko ka chuti lai tak chuan a pain mei a chem eng lu a heng lai hun vel hi chuan khonwar nei hi an la tam wak lo ani ram hoi ka mu kan khommong hi a thurun mai fam ki ma chuan atia anu le pa te chuan an mu ve thei si lova a kutin a hmai a hupa anu in puan kop tha tok thlepin a hmai chu aron hup ve boka chuti chung poin a kut zungkara ala muta thowa anu chu atong tai na sa hle ani ome pufam ki man ram huai om dan a sei chu palian pui ania khuma athu chuan liang atong hiala puan dum hi a ar chempaya boxinga in hnek an tum ang hian ama chu ating zuau mai ani ome chuti lai chu kol kula apa lian thiawa silain kol lai ania chu hria in pufam ki ma chuan kapa kapro atithina apa chuan silai chu an la ve bok thina ma se mu ve thei silwa ka ngai na a hra si lo chutiang reng chuan an buai tlai wara
Kovardonin atin san ve ta hra mani ma seram huai pa hian ala du tok mai lova hetiang hian pufam kem hi zan thum chung te meu abei buai ani a zan thum na chuan a pa po a thin rim ve ta hle maya khoi nge ti reng reng mai pi pu ten pon chemu in len velila azi om ngai an ti khamo ti in pon chia chu lian tok takin amuta arin len vel ta chiama ta chuan ram huai po chuan pon che khu le rim chu atuar ta bik lawaniang a chuak ta ani no pang la tong fi lo ta chuan a paina de phlok hloka se hloka tia a chuak ta ati ani chutia anin a chua san hnu chuan an kom chak te ina alut cholai chu pufam ki ma hian a hmuwa an naute upanei mukate fa chu ala a dai pon lama aliam pui lai po chu a hmuzela ram hnuai an thlenin a hmutalo chawani ti chuan upanei mukate fa chu a thinga lani makdeu chu anuin hetiang thil thleng tur kai hnoi ni om tak hi a hmain amumanga alo hmulok tlat maya a hmu dan chuan mi pakhat palian pui hi an banga alo bet thlop mai ani oma anu chuan kalo hlau em a ka har hlol maya ati ani tin maktak bok chu heti lai hian an veng ar ho chu zan thum an khuang lo reng renga pufam kimate ar pa phei chu a chuanga duk veka a thi top mai bok ti chuan pufam kima chu heta tang hian khosik puin an ta char chara a thi mai do ne mute po an ti hiala ma se pathian khongai na zara alo dam chuak le rama ama ero chu a pian sual pha ta thunga a beng a chet pha ta ani tun thleng hian kharam huai kha pi za ching puin a hmu kha ani hmel hle a no pangdam lo ati po kha ama pufam kim kha ni nge in alanga a tharau lak tumin aron kala ma se a theilowa wangin an kom chakta naw tharau alata ni om takani amhing le om na veng chu soilo maila kan rong bola ya thil thleng ka hriat to ale ram huai ti boi thina chuan apui ber ome ram huai na lu khung to chuan patling pathum point kan chel zo thin lo a chak em la taka heng hun lai hian keini chulung lei veng hlun police quarter kan om lai ania lai khat chu champion than lungbula ka om mai lai hian kan chak lok motor kong pui chukla atangin ui parwal aza che ka shelo ka hriat thei china chuan somni rual borvel hi lo nei tak hian anon tlan thla a ka en ringa tlan point an u phei zela ra siveng kong hnuai lama tlanin an top ta ani mi ka zoa ka hriat chian meu tuna ka soitak meichhe hi ram huain alo lu khung reng hi alo nia ram huain ati buai to chuan ameng pual na sa in asam te hi athur be bua mu sheom takani kan rong bol na kema an ron da luta apuma te bible kan da in atal na sa hle a ram huain ati buai to hi chuan lung lei veng chunga ui parwal zong hi an u chu mai thina ni min thara u tuna hian ram huailal an lal fapa nu pui turin minron hruai dona atia kan tha lawang che tuna nangma ti buai tu ram huai hi isu krista mingin kan no chuak dona ni ti in kan speaker tenen tong trai na in kan beya azoi tariai ya an nuwa chuan ama ti buai tu ram huai chuan a thu santa ani